Tunah hian dilpui kal kan tum chiah a chawhnu lampang a ni tawh a ni sat lutuk avang khan chhunah kan kal duh lo a. A insiam a insiam ve hman lova ka lepa pawh laklawh sia a insiam a tur kan keng tawp. Dasangi hi mawi. Hei ka sam ka phiar a ka chik rut mai khawiah maw Hello guys oh hello guys Duhsangi biru Ni ni thin ber of the year. Hei kan thleng dawn e a kalna lai vel tak kan lo la fuh lo kan lo la lo a dilpui panna kan kal phei mek a hei pawh kan tar mawi aw a va chheih vel a maw dilpui panna Hei pa pui nep nu phei a muhil lai lo kha la duhsang in a hi awm nuam thei ai a sawi nasa em mai la lo mai ang min lo lamah kan kal a hnuai lama kal tur chung lamah kan kal a rest house te kan thleng hei tlai hi kan va thleng hlawl mai ni te chuan mahse nawm hmel reuh raps mai tawng eh training hall tawngtai te kan tih dawn chu hetlai hi rest house inziak a an chhuk thla tha leh ang tlai thla ah hian ani hi dilpui tih a kan lo hmuh khan hlauh mai a va han pawi thin em sorry guys an te pawhin kal dawn aniang an hlim khawp mai hei dilpui motor dah tlan a tlan luh theih loh mi tah sawn counter ah sawn kan lut ang a sawtah sawn kan kal dawn a ni. Video vel tih dawn chuan pawisa pek a ngai nih chu. Pui leh ran dang hrai lo an tia ruat a leh duh hi an kal thei lo. Ani chu van pawi ve aw. Mate. Sawi rawh le. Tunah hian hei hi horse track a nia horse track a nia kan nakinah kan rawn kan chuang anga mahse kan luh lut chu luh loh tur do not entry no entry tih chu kha. An mahni zawk hi chuan amaw intih anih hi. Ka chhe lo em? Umm ka hria alawm. Aw an then nasa sin an video la ta sa. Aha khai hmu lo nih kha. Ui saron an ni mawi thei em. Hello guys. Aw. Ka pawina guys dun tawh tawp. Tikhan tikhan la leh dawn ni ka u. Leppuia pangpar khi mawi tih mi? Hei. Tunah hei zami rawn in la chhe lo e aw sawtah chuan a u chuang dawn nih chu sakawr ah sawn aw ka lepa hi chuang ve chak em aw duhsang in a u hlau em a ti. Ui a nalh lutuk sakawr hi maw. Hetlai pawh midang intin a rawn tum khawp mai hei. Awle ka u ruat a lo hawi rawh le. Lo hawi teh le, thla ko la ang. Wow man man zek. Aw zam suh zam suh. Thla ka lak sak ang aw lo hei ah le. Aw ka la e. Beti chuang ve ngam em ngam lo mi chu lian em mai tiraw. Ka le pate pa pa chuan buai tawp ke chu reh eka kan chuah kha ka lu hai ka ti mai ka rui ka nghing luih luih a chuan chu chuan chu nuam reuh ngawt ang. Ka bo duh chang i fel a tih sa sawm a hei a mawi em eng rawng nge le hetah ka kai ang che white ka le pa pawh hei nuam a ti tawrh tawrh lutuk. Saw ah ni pawh chuang ve leh e ka chuang peih lo a tia chuang leh ta vuk vuk mai nih saw saw sakawr hi lian a mawi bawk sia. A i sawi i sawi kha. Oi ka rei. Saw saw sakawr kha a awm a lian khawp mai. Kan lo inpawh leh tawh dawn a. Hei en ve reng reng ah. Rabang ba. Bita. Congo signal grass. Mithun. Mithun. An phei dawlh dawlh e hawi a rawn thim leh ta thut mai sawtah sawn kan la phei dawn a ni kan rawn la phei zel ang. Awle kan lut dawn a kan lut dawn chen a. Nuam khawp mai then chaw chu umm rei ek ai nuam. Kha ma rual te lo keng teh i nu thla kan lak sak lawk ang kan lo la kual tan ang. Ba wai ro pi pu ah kha la pa nen khan. Ba ka lo ka u rual te. Thu ru. Lo hoi ru le. 1 2 3. E moi don tu. Hei ta dui ta hian a awm rawh. Bete hei ta han pa pui ro le. Ba ti ve la tiang hian. Kal rawh le. Ah. Than a. Lo hei la. A hla lutuk ai awmna rawh aw. Tihian aw. Kale pahnih an pipu ah kan lo uai ang. One, two, three. Woo! Nuam pawh ti leh pek lo hei. Engmah hi nuam a ti lo phul hi ni mai. Hmm, kal rawh. Oh, mawi dawn. A ni ti lo en ru. Chuan lo la dun leh ngat ngat tawh se saw. Thlalak an inzirtir a maw? Ka hre pa pawh buk inbukna a buk ve a nih hi aw a hre ve deuh a nih kha. Buk dawn tih sa saw. Naupang kalpui na tha khawp mai. Dilpui Dilpui tahan chuan theih bawk a Dilpui hi a luh manah hian sawmnga a nia naupang pahnih an free a chuan hei tihian lawngah chuan theih a. Heti hian hei hetiang laiah hian a awm bawk a. Chumah hian a kal theih bawk a tah hian an khar hnai tep tawh a nih hi lo tlai deuh tawh a nih hi ui ka rap deuh hlek ka kal hi ka lu te ti kha in ka hria a hniam viau nain sang hi ka ngam lo lutuk a ui tui chungah ka kal e hetah hei dil dum deuh nguk mai. Zami thla min lo lak ve teh u. Tunah hian zip line ah chuan kan tum a kan ngam ka ngam ve ngem ka hre lo le kan kal chho chhin phawt a. Ka kawr bawihte ka kai ang che. Zosang hi kha a hlau thin a. Chen tum elaw. Motor ah khan sahbawn ka dah. Ih tah khan chen an tum a nih hi. Hei kan pang han toilet a awm bawk a hei saron hi nalh thei khawp mai a lang nalh lo zawk a ni hi. Ka hre lo uai phawt se ka ngam chuan ka uai ang an uai hmel ka hmu phawt ang. Aw kan ti chhin phawt ang tlai leh hi kan kal phei dawn kal phawt teh rawh u. Hei kal rawh u chhuk thla rawh u. Aw ka kai dawn che. Kal vung vung lo mai ngu thla te la phawt ang u. Ka kai. Kan kal dawn ani ten thla la leh phawt dawn. Khai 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 saw mawi kha. Beti kha kal ve duh sia. A kal ngam chiah lo keimah tak pawh hian in ka hlau. Ka lo rap ka lo rap ding keimah hi ka lo ding kak tawp keimah hi ka kal phei ngam ang em ka hre miah lo ka dawi ropui aw kal rawh u le thlalak na thla ka la dawn mi ka la char char umm kal u le kalpui tawh rawh hlau nih kha. Hei ka nghing lawih lawih mai keimah. Kei chu ka lo tlan phei tawp mai dawn mawni le. An hi a chuang a chuang ve leh dawn chiah e. Kalepati pa fa chuan lo buai ngat ngat tui ah kal thlak a tum a niang Kalepa saw. Aw an ni a chang dawn e. A nuam lutuk ka ti leh a. Thleng ta. Zami a lo kal ve leh dawn chiah a, a insiam mek a. Duhsangi kha Duhsangi kha tuiah cheng ve chak Zami a insiam mek a ka rit ropui te tia zam chen aniang Lawngah chuan maw Hnungah aw Zami kal e. A hnungah. A thleng ta tunah keimah ka lo chuang ve ang a hlawm em a u. Tunah a nu kal ve dawn ni. Umm a insiam phawt dawn. Hello guys. Hello guys. Le a ready e chuanin an kal dawn. Saw atang sawn an kal char char a. Tunah kal dawn a kal ang a tunah a kal dawn ni a hlau a mahse khi atangin khutah an chhuk dawn chuanin a kal dawn ni kal tawp rawh kal tawp rawh. An sang. A zam a dik chiah a hlauhawm lo lo kal va rawh. Aw a zat ve pelh lawng sen awmna i pelh hlek vel atang chuan awm lo ve ka mi zut thlak kha ni zut thlak ri ri a ni mai aw. Aw. Le kal rawh. Tui ai tla dawn lo. A hlau tlat. A tui kha i tal chah zawh leh i tlang nan chim te i tal chah zawh in ring em. A in ring lo. Aw kal ta ni. Umm a zo ta kan khal thei. Rorata. I leng del del ang u. Tui ni tak vang a tho thu lo. Lau mi ai đi mi bông chở chở à. Bawihte hi a dawi reuh lutuk a. Sawi lamah sawn. Kan ti kual vel ang aw Bawihte a. Biak lei la vun a mawi duh rap eh. Eee ngheng ar arin alo khalh thei nih hi. Status. Nuam khawp mai hei Bawihtei pawh a ani vuan a aw lawngah kan chuang a umm. A khalh tu pa zirtir kha ka nuih zar tawh. Helamai tih chuan helamai ka lang a, helamai tih chuan helamai ka lang a tia. Awl lutuk in hnuai luah ai pawn a awl zawk a ni. Khalh tu pa. Min lo lak ve aw thlalak pangai mahse kei chu i phone in ka duh. A nuam tiraw? Dah tawp a. Kan phei kual hi. Kha lo lamah. I flip dawn nge i duh chuan. Ka duh leh ta cheu ka leh ta cheu. Sawtah sawtah. Lo vawn rawh. Hi guys. Pakhat chiah ka la. Khaw maw lian i phone ah khan min lo lak mai. Hei. Lungah khan kan chuang a nih chu maw? Ui mawi lutuk nga tinge ka ip lo. Tikhian singha min lak ve awm si lo. Nia. Sawi thiam lo. Dilpui atangin kan chhuak dawn chiah lawngah an chuang zo va. Report tur a tam lutuk a nuam kan ti. Enteh u saw ka lepa lei lo. Ka lepa lei lo lai leh ang. Ka lang ule. An tha tawh bawk si. Gate atangin a tlu a. Aw. Veilam gate. Chiang em khan. Veilam gate. Dawn lo hei dawn dawn lo kan kal daih. Ui ka rei. Dui bai. Dui bai. Kan chuai a ni. Kan chuai. Thla pawh kan nei tawh lo. Mawi deuh deuh ka la dah tha rei chu. A dah tha ang, dah that loh pawh thar pawh ngah mahse ka thawn kher tawh lo va ka lawm ta em. Ka le pawh a ko tlang a, a u ti buai ti buai reng chu. Min vua ka vua ve A ko tlang a ka le pawh lo buai em em mai ni maw. Aw hei tho ang. A hun. Aw. A chiang tawh em? Aw hai papui. Pit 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 cha. Chhuat ah khan ka thut tir tep a hei pawh hi ka kal leh i chhawp. Ui nuam a ti ngawt ang chhuat a thut ka thut. A ka ti. Hi guys! Duhsang i style ni kha hi guys an tia maw? Ui ka tak ka lawng kan chuan te kha kha tawin hi guys lo ti chal chal. Ui saw en ro ni saw nalh lutuk saw. One Tun ni tak hi nia. One two three. Dilpui ah kan zuang lo. Ui kan zuang lo. Min hawn zel mai. Tlang hian a hmel khawp mai A N H bookie hmun a nia maw ui hei mawl mawl chhan Sunflower ka play lak dawn tilo mai rawh. Hei rawh u kalkawng kan haw phei leh mek a tihian zinga chaw kan ei kha engmah chhunah ni lengin kan ei lo a chutah hotel ah khan chaw kan ei leh nghal law law dawn a ni law law in a Dusai leh Alizamin ice cream an rawn lei a ui enge rawn khai haw leh ta. Chukina kan chawlhna tho khan kan chaw leh dawn a tlai chaw kan ei nghal law law dawn a hei inah khuta order chawp leh ngai lo khan kan tia eng nge in va lei a? Uiin ti hei hi kan san thei lo mi. Umm ka dah e. Sa. Thei sa te kum sa thei a hei hi nem a seh lo. Benoi bai. Busangin arsa tui a chawm a arsa fry na. Tui tui kan rawn tui leh mek a. Tui lutuk. Thil sawi vel a. An chaw hi a tui em em a, bai pawn nei tui khawp mai. Ni thiam pui te a. Chutah kan upa buai phah em em a ni. Kan zawmhnih na hei a ni te room ah kan leng thla a a pa inbual lai vekin hei accident a a tap leh tawh hei zan khat riah tum kha zan hnih kan riak ta zawk a aw khawi kan thlem ang a rilru na lutuk aw. Mai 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 mai. Pawite pawh in ti buai char char bawk a.